Aw Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, zan inah hun thawl leh hun tha tak mai min siam sak a. Keini chu helaia inkhawm thei ten, helaia nangmah be thei ten kan lo kal thleng thei ka lawm em em a ni. Hei kan uat ami a pu leh kan unaunu min lo tawiawm thei a, kan lawm em em a. Lalpa nang chu Kan biak reng tur leh kan koh reng theih leh kan ban phak awm i ni a, nangmah hian kan rinna kan nghah fo thiam theih nan min tanpui ang che. Zaina kan thusawi tur leh kan hrilh tur te, YouTube lama lo thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te pawhin a tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theih nan kan zavain lailunkhawm hnenah pawh hian in puang chhuak ang che. Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Chanchin tha, Zohana ziak bung 11 chang 22na kan chhiar ange. Tunah pawh Pathian hnenah ingin apiang Pathianin a peng che tih ka hria e, a ti a. Isuan a hnenah i nu i nuṭa a tho leh ang, a ti a. Marthi chuan a hnenah nikin nia thaw lehnaah chuan a tho leh ang tih ka hria e, a ti a. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Thupuiah chuan rohlu rohlu Isua ka nei tih kha thupuiah kan hmang dawn ni. Rohlu Isua ka nei. Bible chen hian a inmil lo in ti mai thei a, a inmil em em mai a. Hetah hian Lazar hi a thi a ni tih kan hria a. Amaherawhchu Lazar a thi chu Marthi chuan nikin niah chuan thawhlehnaah chuan a tho leng tih ka hria e. Mahse rohlu Isua kha a nei tlat a ni Lazar khan. Chu Lazar chu lo thi tawh mahse a hun takah Lalpa ropui nan chu rohlu ber Isua chuan a ti dam leh ta a ni. Lalpa chu fak mawh se. Zainah hian mithi kan lo ni pawn thawh lehna kan tho leh dawn a, amah nen hlim takin Beram nuai ro ropui ruai ropui kan kil dawn a ni. Hetah hian Marthi a mang ang ve hle niin a lang a, mahse rohlu Isua an nei tih kha a theihnghilh ta em ni le aw ka ti Marthi khan. Isua chuan mithi te kaithua damlo te tidam a, tawng theilo te tawng tir a, piangsual te cabinet an kal an dam a, thlaem at leh ramhuai man te pawh an dam a, zeng te pawh tihdamin an awm a ni. Chuvangin zainah hian helai lo kal te leh YouTube a ngaithla tu ten rohlu Isua i neih chuan i dam ve dawn a ni. Amah chu Isua nei tur hian Teima khi a ngai em em mai a, pen chhuah a ngai a, kal chhuah hi a ngai ve a ni. Zainain ka rilru a lo lang lian em em chu hei outpatient eh inpatient kan tia outpatient 14 admit loh tihna a ni. Tinah khian inpatient damlo hi 50 kan nei a, han kal kual ta ila Krista, Kristian i ni em? ti ta ila. Aw ni e an ti thap ang, tru. Amah chu engate Lalpa fak hi kan va chak lo em em ve. Hei tunlaia ka vei em em mai chu social media hmanga inthih chirhna tam tak a awm a, live a a mahni ta mawina tilang a an zahawmna thleng a bawrhban theih thil te pawh a lo lang nasa em em mai a. Heng te hian rohlu Isua chu nei ve se, hetiang hian khawvel thi sa takin nuam an chen lovang. Lalpa ringtu kan nih avang hian nuam zawng zawng hi kan ta a ni lo tih ka sawi duh. Kei pawh Kristian ka ni. Hei Apu in min hrechiang anga, damdawiin a lo awm zing ve em em a, min hmu anga, ka natna vain ka phun awm ang hi a hre ngai miah lo ang. Lungngai hmel pawh ka pu ngai lo, damdawiin ah hian hospital ah kum 20 ka awmna a ni a, tun kum hi ka kum riat rawngbawlna a ni ve leh ta a, pawn lamah te rawn kan bawl a, damdawiin rawn kan bawl bawk a, a kan theih ang angin damlo leh awmpuitu te hian Lal Isua hi damlo pui ula, Lal Isua in dam lohna khumah awmpui ula, dam takin Isua nen chhuak ula tih kan duh ber a ni. Chu chu pawimawh em em in ka hria a. Kan taksa chu tunain dam mah ila engtik na mawiin kan la thi leh dawn a ni. Mi pakhat chuan a ti, A amah kha doctor a ni a, a taksa dawrawm zia Pathianin dawrawm taka min siam zia te kha a hre chiang a, an a ti. Ziaktu pakhat, sawitu pakhat chuan, Ke a kal pawh hian fimkhur deuhin a kal di di a ti. Mahse Pathian hi ropui deuh mai nia. Kan taksa, kan ban, kan ruh chhuah te pawh tian a vun leh tisa in la thla ta ila, ruh khan a han join a ni mai a, tisa khan a khuh leh a ni mai a, maw? A derthawng em em laiin a rinawm em em si ni. Lalpa ropui zia hi ka ngaihtuah thin a. Mithiamte chuan an ti, Kan volley eh kan chuap ringawt hi kai pharh ta ila volley go volleyball court tiat vel a ni ang an ti. Volleyball court te chu leng turu. Chung chu Lalpan an rem ta a, mithiam chuan an ti a, an zirna ah chuan kan nerve zawng zawng hi zawm khawm ta vek ila khawvel hi vei sang tel a vet chhuak thei ang an ti. Pathian ina mihringah thil ropui tak a dah a, hriatna a dah a, ven te, tha te, engkim mai chung tangkawp zavai tangkawp chuan mihringah min siam ta a. Chu mihringa min siam chu Bible kan en chuan thil tha ti tura ama siam, ama kut chhuak kan i sia tih a ni tlung. Ama chu rohlu Isua kan neih loh avang hian Thil tha tih har kan ti em em a, thil tha ni kan hriat reng pawh kan ti theih lo ni. Hei kan nau ka lo zawt a, thisen min pe leh mai thei na tukah last nan a tia. Thisen hlut zia kan hriat ru. Chu mihring thisen chuan a nih leh kan nata chu min ti dem mah se kan sul a tleng fai em? A tleng fai lo tru. Vantirhkoh Metikel, me, me, Mekiel te thisen meuh pawn a tleng. Lal Isua thisen chuan Rohlu Isua i lo nei a, amah chu i lo dampui a, amah chu i lo hlimpui ve theihna turin thisen far kang ratin Lal Isua khan kan tan Kraws-ah a nuna hlu tak mai chu a hlan a nih chu. Veikhat chu ka thisen hi a chhuak nasa em em mai a, hei ka min dressing thin a besor ka nei a zing tin ka nerve kha an zuk an dressing khan an engtin nge an zuk ti palh nge a bleed duh ta em em mai a, min dressing zo chiah minute nga pawh liam lo ka dress ka khum zawng zawng a huh leh vek thisen kha a chik hian a chik ter ter mai a ni. Ta chuan maw ka tui a hal em em mai a, ka chau e keimah ka sa huam huam a ni. Nurse ho khan thi danna min pe a, min injection a, butterplot an hmang bawk a, an hlawh bawk a, a tawpah nurse phei chu an hlau thawng tawh a ni. ORS te min laksak, drip te min khai, a thi emaw a reh thei lo reng ka mang hi ang la tuk mai ni. Thi danna min pe a, a mu min pe a, min injection a, butterplot kan hmang bawk a, thi danna ang chi kan hmang bawk a, chutiang chuan ni leng deuh thaw khan ka awm a, a chauh thlak la tuk ka ngaihtuah ta a. Lal Isua ka tana cross an tawrh lai khan a nakah te fen an chuan luing lukhum te a Lal Isua thih chhan tak a hi an sawi dan chu mithiam te chuan a lu a hling lukhum lut kha in chi khat vel hi ni an ti. Chu chu thihpuina tham a ni lo mahse a na em em a ni an ti. A thih chhan tak Lal Isua thih chhan tak hi an sawi thei fak lo a ni mithiam te pawh hian. Chutiang chuan Lal Isua khan thisen kha a chhuak nasa dawn em em a han ngaihtuah ve ta la, a hrehawm dan tur kha han rim ta la. Chuvang chuan Isua, rohlu ber Isua kan nei a pawimawh em em a nakinah vanah engtia zawhna kan dun ang. Vanah in maw ser hi panga chiah awm an ti. Chu ser chu ser zawng zawngah chuan ser mawi ber a ni an ti. Chu chu eng nge in hriam? Lal Isua a kut a kut an khenbehna, a kut pahnih an khenbehna, a ke pahnih a nak a fen chhunna. Chu ser avang chuan nang leh kei chu tihdam ka ni ta a ni. Tunah pawh Marthi an tia ti Irin, Marthi nen chu Irin in Irin chuan Marthi chuan a hnenah Nikin nia a zawh lehna chuan a tho leng tih ka hria e a ti a. Tin, Isuan a hnenah kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sila an nung ang. An nung reng ang, a nung apiang in miring chu kumkhua in an thi lovang. An thi lovang chu thu chu i ring em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ring e, Lalpa Krista, Pathian Fapa khawvela lo kal leh tur chu i ni tih ka ring e, a ti a ti. He thun a sawi dik em em a ni. Lazara khan Isua a ring tlat a, rohlu ber a ni tih a hria a, mi hausa ei ang pawh ei ve thei lo va, a ei bang nawi chu uite nen an inchuan Lazara kha pan a ni, uite chuan a pan te chu uite chuan an leh chuan na ti em em, mahse rethei em em mahse Isua a zui tlat a nih chu. Chu Isua zui tlat chuan Lazara chu a thi a, a nung leh ta. Phel ula kal tir u tih dam a ni ta ti tlat mai a ni. Zainen kei pawh dam rawn awm mai la Isua kan rin chuan kan dam dawn a. Marche khawvelen dam hlen nei min chhuah lo a ni. Hei in hrianga Lady Gaga an tia zaithiam hi in hrianga Setana nen an leng dun thin. Setana nen lar a duh avangin. Tah chuan vei tam tak thla thlarau khan a ti buai a, Lady Gaga hi a hriat lovin rohlu ber Isua a neih loh avangin a nun chu a buai em em a ni. Concert pakhat an neihna turah phei chuan kan duh lo, ram Setana thil tih zaithiam hmenui kan duh lo, hrem hmunah kal rawh se ti te khan an au tuarh tuarh mai a ni. Chutiang khawp chuan Lady Gaga pawh chuan lar leh nawm a duh avangin Rohlu ber Isua chu Pathian a thlarau chu a hralh ta a, a lar reng a ni tru. Mahse nun hlim lohna tam tak a nei. Amah chu kei chu zaina lo ngaithla tawh lo thlirtu te hian enge kan tih ve tur? Mizo kan nih avang ngawt hian vanram kan chang dawn lo. Kei pawh fahrah ka ni a, ka fahrah van ringawt leh ka retheih van leh ka kal thei loh avang ngawt hian vanram khi ka tanah khian buk a ni reng reng lo. Ka rin chauh leh Pathian duh zawng ka ti leh Lalpa ka pawl chuan ram chu ka ta tur a ni. Mi pakhat nu chu mi pakhat tleirawl nu chu thi a thi a mu a mu hlum ti deuh tawh mai ang aw zel ang khan awm a tah chuan vanramah chuan han kal ta nih chu. In mawi em em hi ni a pi leh a pu te kha a lo hmu a, a pi leh pu chuan lawm takin lo kuah a. In chu mawi em em hei i tu in tur nge te, nakin a i lo kalna i chenna tur in an sa ni te a mawi em em mai a ti. Vanramah pawh khian chan kan lo nei vek dawn a ni tih kha kha nu tang khan a lang chiang hle in ka hria a. A ka awih lo tih ngawt thil u kan kal ve bawk si lo. Chuvang chuan Zainah hian Rohlu ber Isua neitu i nih loh chuan i lo na ang, i lo ra thei ang, sum leh pai duh ang than hman tur i nei lo ang, i buai ang, i tap ang, i mang ang ang. Amah chu kei chu zanin thleng hian ka lawm a ni. Hmanzan ka mu chu ka hnar hi lo thi ngawt mai a. Enge ni aw, ka tuilumi pali ka min aw ka ti kan en a, a thi lo luang zawih zawih mai a. Tah chuan a hnuah khan a riah tuk zing hmai ka phih tur hi thi khar vek khian lo khat a. Tah chuan kan doctor Sangsanga chu chuan tian a ti ni kan specialist chuan a udawng te en phawt ila thisen var i tlachham te pawh ni thei tho a, chuvang chuan thi leh chuan kan check dawn nia tih a ka thi kha chu Pathian nen ka tawngtai a reh ta mai a. A hnuah nizan khan ka luak leh nasa em em a. Creatinine kal te a engkim a test theih zawng zawng, HB kan tih test theih zawng zawng, electrolyte te khatiang te min test sak vek a, a that loh kan rau ve tawh a ni, ka dam lo rei ve si a. Result an lo chhuak mai chu maw, engkim a normal vek thisen pawh 12 ai sang kha ka lo nei a, HB pawh kha lo sang a. Nurse chuan min hrilh a lawm tuk. Dawngte i result a tha ka va lawm em a ti. Kan lawm na chu kan chak na ni tur Lalpa rawngbawltu te hi natna leh arsan tawk mah ila thil tha lo hian min tlak buak mah sela lawmna kan nei a damna kan lo chang thin. Chuvang chuan nangni pawh in lungngai a in mang ang mai thei. Sakei bak nei vang lai chu an ril a tan thin a. Mahse Lalpa ringtu ten thil tha reng reng an tlachham lo a tih avangin zan ila lo inkhawm leh a ngaithlatute rohlu Isua hi nei ve phawt la, i tlakchhamna tinrengah a phuhruk ang che. Mang ang leh lungngai kan awm pawn Lalpa tan tlat ila, mi pakhat fim kenah chuan maw tian a ti. Kristian in miah lo amah kha cancer a ni a, a bialpa khan a kalsan ta daih mai a. Kristian te inkhawmna khan kal ve duh a zak si ta chung Kristian nupa i tawk ta. Khawnge in kal dawn a ti. E mi ka Pathian kan fak leh dawn mi te ma min ṭan apiang chu ka pa van mi ma ka ṭan anga mi te ma min phat apiang chu ka pa van mi ka phat veng tih ziak anih kha ati chu nu chuan hm anih tak chu va kal rawh u ati chu Christian nupa chuan a pasal chuan a nupui hneh chuan kal rawh ṭhiani keini chu kan Pathian i fak leh phawt mai tiang aw ti ta chuan Pathian an fak ta a tawp a cancer nu chuan a Pathian fak chak na reng reng nei lo nu chuan a tawp ah chuan Isua a zui ta a cancer na chu Lalpan a cancer pui ni tih hria a Chu hmeichhia la Pathian pawh ngaihsak reng reng lo chuan rohlu Isua chu an chhar ve ta a, lawm takin Pathian fakin mittui tla zawih zawihin a zai ta a ni. Film mah ni sela zirtir a nei tha riauin ka hria. Chuvang chuan zainah hian helai lo inkhawm leh lo kal leh YouTube a ngaithlatu zawng zawng te Isua rohlu ber Isua neitun ka insawm a ni. Tin helai hian kan chhiar leh lawk nga a tawp nana chanchin tha Mathai Zohana ziak bung 11 chang 28 ah chuan tin a inti a, a tawp ber atana ka sawi duh chu tin thu chu a sawi a sawi zawh veleh a kal a, a laizawn Mari chu a rukin a va ko va, zirtirtuin hetah zirtirtu hetah a awm a ko va che a ti a, tin ani chu chu hriat veleh a tho thuai a, a hnenah a va kal a. Isua chu khua a la lut lo va, Marthina a hmuhna laia a awmna ngaiah a la awm a la awm a, a ti. Isua'n a ko va che, a ti. A tho mai. Lalpain min ko thin, thil tha ti turin min sawm thin, mahse kan tho duh si lo a ni. Mari ang hian tho ila, Lalpa lam i pan ang u, Lalpa lam i en tlat ang u tiin thinlung tih tak zetin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang e. Chungnung ber i thu famkim lo takin kan puang chhuakin kan ti re leh ta. A lo ngaithlatu leh lo thlirtu te pawn tisa leh thlar hlawkpuna kan neih theih nan mal min sawmsak la. Rohlu ber Isua nei thei tun Lalpa min tanpui ang che. Kan chak lohna mi chak chu lo che la. Kan hnung min dawlin kan hma min hruaisak fo turin i malsawm khawngaih thil tih theihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.